Zanin hi August ni 17 lo ni leh ta reng mai a Pathian khawngaihna zara a duh piang tan zawhna hun i lo hawng ang u. Ni maw Pazo? Aw. I Rom bung kua a chang 30 a Tah hianin tlawna lung leh tlangpui ka dah a tih hi Isua Krista sawina ve ve a ni nge a ni em tih leh i engtin nge tlukna lung leh dalna lungpui chu engtin nge a nih dan a kha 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 hre chiang duh a. Aw, englo a chang kha i sawi nawn leh thei em? Bungkua tih kha chu ka hre. Rom bungkua chang 33. Aw, awle, ka lawm e. Awle, Rom bungkua chang 33 kan chhiar nawn leh nge. Ngai teh Zaiawnah chuan tlukna lung leh dalna lungpui ka dah a, tu pawh amah ring apiang chu a mualpho lovang tih ziak ang khan a ti a ni. I Pathian thu kan chhia te kan zat a malsawm rawh se. Helai thu hrilhfiah tur hian Bible pumpui kan en a ngai a, tin a bik takin Rom bungkua ina a thukena kha kan hriat hmasak a tul a ni. Rom bungkua kan en chuanin Pathian ina a mi Israel te tana i a remruatna chungchang Tirhkoh Paula hianin i a rawn chai chho ta a. Engvangin nge Israel fate kha a tam zawk kha hnawl an awm si, Pathian hnam thlan ni si kha tih lai kha rawn chai chho ta a ni. A chhan chu, chulai takah chuan chang 30 atang hianin chang 33 hrethiam tur chuanin chhiar chho a ngai ta. Enge kan sawi tak ang le? Zentel felna um lo te chuan felna an lo phak tawh a ni. Rinna avanga felna chu Israel felna dan Umtu, umte erawh chuan felna dan chu an phak zo ta lo. Engvangin nge rinna-in an um lova, thil tih a hmuh theih angin an um vang a ni. Tlukna lungah chuan an tlu si a. Chang 32 ah pawh khan ni e, sawi a ni tikhanin chuan dalna lungpui tiin chang 33 ah sawi ta. Helai taka a sawi awmzia chu chanchin tha te kha lo en tau la tin, Zawlnei Isaia ten an hrilh lawk te pawh kha lo en tau la, Zawlnei te khan a lo sawi lawk vek a, i heng mite hian an an kain an hnaih a mahse aw aw chu lo pawh chu hmun dangah chuanin i an hmuh theih lohna turin Lalpan a thup dawn tih te kha Zawlnei te khan a lo sawi lawk vek a ni. Chu thu chu hril mahse langin an man thei dawn lo a ni maw? Engvangin maw an thinlung a sak avangin an kaiin chibai min buk an thinlung erawh chuan min hlat si tih te kha a awm bawk kha. Tichuan, chutiang chuan Juda te thinlung Pathian laka a la sak tur thu a kha Zawlnei ten an lo sawi lawk a kha Lal Isua hun lai khan a thleng dik ta chiah a ni. Thahnem ngai taka Lal Isua'n Pathian Lalram chanchin a hrilh a, thil mak te, ramhuai te pawh hnawt chhuak a ti a, i ka thusawiin awi lo a nih chuanin thil tih avang tal hian ring rawh u te a ti a, i an rin kha duhsak em em a ni mahse langin i Lal Isua kha an do bur mai a ni tawrh Zohana bung riat te kha bik takin Juda te nena i hemi titi maw an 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 in biakna kha a bik takin Zohana bung riat kha lo en ta ula khalai khanin chipchiar takin an rawn chei chho a ni. Tah chuan Juda te chuanin Abrahama thlan nihna te kha an chhuang em em a, mahse Lal Isua chuan lungṭil aṭang hianin Abrahama thla te chu ka duh chuan ka din thei sin, enge in chapo viau a tihna a ni maw? Tichuanin engatinge nangni hian min thah an tum maw? Tunge thah tum che i a nih hi te an ti a, mahse an thinlung kha Lal Isua'n a hmu lawk a, a hmu tlang vek si a, hnu lawkah kheng bet rawh tiin Pilatan a sualna ka hre lo tiin i sawi mahse la Isua kha chhuah zalen a duh a ni dik tak chuan Pilata khan Thihna khawp tur kha Kross a khen behna tur sual kha khawih lo tih hi hmu chiang lutuk a. Mahse Juda ho haw lutuk khan in kheng bet rawh, i khen beh loh chuan Kaisar a thian i ni lo tih ten an nawr a ni. Khatiang taka i Juda tena an an huatna chhan chu an thlarau mit delna vang a ni. Tin, a bik takin sakhaw hruaitu, Isua hun lai sakhaw hruaitute phei kha chuan an dinhmun kha der a ti der thawng an ti a ni. Chu chu Juda ho Council Sanhedrin inbiaknaah te khan Nikodema te pawh an tel a, Lal Isua i enge thlavang ho a a rawn tawng chhuahna te pawh kha kan hria ang a. Heti Sanhedrin ho te pawh khan an do em em, Pathian thu te chu an hre lutuk, mahse maw Lal Isua khan ngei thei lo reng reng a chhan chu Lalpa ṭihna tak tak an nei lo khang sakhaw hruaitu ho khan nihna chiah an duh a, ropui taka mi zinga maw hei inla sakhaw mi deuha mi na ka pu maw Rabbi Rabbi an tih te kha an lawm zawng a ni tih te kha chanchin tha Mathai ziakah te khan kan hmu a ni. Tichuanin, engvangin a nih leh Lal Isua chuan tan tlukna lung a nih tak? A chhan chu helai lungpui a tih hi Lal Isua Krista a ni. Chu chu Korinth thawnkhat bung thum chang sawm pakhatah fiah lutukin a inziak a. Lungphum rem sa tawh loh chu tuman lungphum dam an rem thei lo va, chu lungphum chu Isua Krista a ni, a ti. Tin, Mathai bung sawm parukah amah Lal Isua ngeiin Kohhran inrem chhohna tur lungphum a nih thu kha heti ang hian a sawi bawk. Tin, nang Petera i ni ang, a ti a. Petera tih hi helai takah hian nia Roman Catholic hian an la sual ka tih tawh kha. I nang Petera i niang a tih hi Greek tawngah chuan Petros a ni, lungte, pebble. Aw, kawng sira lungte ang chauh hi a ni. Nang Petera, Petros a hmang Greek tawngah chuan. Chu chu nia Greek tawng a zuk zir chiah hian a chiang a ni. A chhan chu a sawi zawm zat ang khan a lang bawk sia tawrh khalaiah khanin. Tin, he lungpui chungah hian a tihah kha chuanin a thumal Greek tawngah chuan a hmana kha a inang lo daih. Greek New Testament zuk chhiar chauhin chu chu hriat a ni. He lungpui sawi nana Lal Isuana tawngkam hmana chu Petros ni lovin Petra a hmang tawh a ni. Petra chu tlang tiat lung tihna a ni. A inthlau lutuk ringawt. He lungpui tlang tiat lung chungah hian ka kohhran hote chu ka rem chho ang a, mitthi kawlkulh kawngkhar te chuan chu chuan ngam lo ang a tih kha amah a ni. Aw, Lal Isua Krista hi kohhran lungphum che ve ngai lo, danglam ve ngai lo a ni. Chuan Lal Isua Krista hi lungphuma chu a nihna hi hmun hrang hrangah kan hmu a, tin, Daniel-a bung hniha Nebuchadnezzar-in la na hmuah, mumang hmuah te pawh khanin lungpui kuta chher loh in milim chu ke a deng a, teng sam vek a, a lian tial tial a khawvel pumpui a luah tih kha Krista Lalram sawina a ni. Isai bungkua sawi kha maw? Awle lungpui chungchang ringawt pawh sawi dawn ila, Bible chang tam tak i han hai chhuah tur a awm a, marawh chu i kan chip thui lutuk palh ange. Khang lo pawh kha tam tak a awm a, lo zir ve tau la Ephesia te khan a awm a. I chuvangin helaiah hian engvangin nge Lal Isua aw phawt mai na lung chu Isua a ni maw chiang phawt. Tlukna engvangin nge nih kan tih chuanin Juda te chuan Lal Isua ring mai lo khan Dan Mosia kaltlanga Pathianin a pek zawm famkima felna hlawh chhuah an tum avangin an tluk phah ta a ni. Helai hi maw fiah lutukin ka sawi duh. Rinna avang khawngaihna a chhandam kan ni a ti ta raw. Enge khawngaihna chu? I tih tel miah lo Lal Isua Kristan a dan zawng zawng i aiawh a zawm sak a, amah i rinchhan a, Ama famkimna leh ama thatna leh ama felna chu khawngaihna i chan theihna tur atan rin tur a pe che, chu chu Fapa Isua Krista a ni. Chuan Lal Isua'n Zohna bung 14 chang rukah chuan tu pawh keimah ka lo, kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni ti. Eng kawng? Vanram kawng. Thutak chu eng nge? Pathian thu. Pathian thu zawng zawng hi Lal Isua chu a ni. Chuan dan zawng zawng pawh kha Lal Isua a ni. Aw! Kawng leh thutak leh engmaw nunna ka ni ti. Chatuana nunna min pe theitu chu Lal Isua chauh hi a ni. Tu pawh keimah kal lo chu Pa hnen an thleng lo a ti. Juda Zentail an awm lo kan tih tawh kha. Rom bung hniah, Efesi bung hniah chiang takin a inziak. Chuan Lal Isua Krista'n bulah cheng renga thu an chhiar an chhiar a kha tisa rawn chang an zinga rawn cheng ta. Zohana bung khat chang 14 chuan tichuan thu chu tisa rawn changa kan zinga rawn cheng ta a ti. Maw Zohana chuan a lehkha thawn vekah chuanin kan khawi a kan hmuh ngei kha ti a ni. Chu thu chu tisa rawn changa chuan khawi Isua sawina a ni. Chuan thu, thuthlung luiin a chanchin an sawi zawng zawng Lal Isua khan in chu chu ka chanchin a ni tia tisa rawn chang ta che a cheng a. Lal Isua ring ta mai lo chuanin heta Mosia kal tlanga Pathianin zawm ro tia dan a pek a kha Lal Isua rawn lan hma a i anmahni kaihruai tur atana Lalpan a pek a kha. Aw. Mahni felna hlawh chhuah tumin zawm an tum ta a nih chu. Chu lai tak chu ni, tlukna lungpui chu. Isua kha rawn lang lo se lang chuan an tan tlukna a ni lo maw? Thuthlung hnui laiah kha chuan ni e, dan peka te hnenah kha chuan dan an zawm mai tur a ni. Mahse Lal Isua rawn lan tawh ber chuanin Isua Krista rin a kha tawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka sawi nawn leh duh helai hi. Lal Isua Krista rin a kha a tawk em em a ni. Chu lai takah chuan Isua ring si lovin, Dan ka zawm famkim anga chuan felna kan hlawh chhuak teh ang, tihna rilru an putna taka kha Lal Isua an hmuh hmaih a, Isua an mahni chhandam tura Pathianin a tirh si kha tluk nan an hmang ta daih. Fak pawi ta ro. Thu tisa rawn chang ta cheng an hai ta daih. Thlarau mitmen a ngai lawm, chu chu lawm. Lal Isuan engtin a tih? In hnena thu ka sawi hi thlarau a ni, nunna pawh a ni. Tisa chu engah mah tlak tlai lo te tih kha Zohana bungruk chang 63. Chuvangin Lal Isua hi thlarau atang lo chuan a hriat ve thei lo. Ngatinge bula awm huai huai te khan a tam zawkin an man loh? Engatinge an mit a del tlat? Chan chu thlarau mit atang lo chuan a fiah thei lo. Simuena erawh chuanin Lal Isua kha a pian hma atang pawhin thlarau thianghlimin a hmu dawn tih a hriat tir tawh. Temple a Josefa leh Mari ten an rawn hruai khan tu naute nge engmah hre lo mahse thlarau thianghlimin a hriat tir a hai lo reng reng. Tunah chuan ka chawl thei ta. Ka mitin chhandamtu Israel te nghah fak a hmu ta. Amen. A va han ropui em tiraw. Thlarau mit var leh var loh kar hi a va han hla em. Chuvangin dan kha Lal Isua khan tih famkim in a awm a. Lal Isua Krista min a rin chuanin aw dan zawm hmanga fel a tumna lam ni tawh lovin Isua rin avangin Pathian felna chu a hnenah bel a lo ni ta, Pathianin mi felah a pawm tawh a nih chu. Chu chu Juda ho chuan an man thei ta tlat lo a, Isua khan tan chhandamtu tur a tirh si kha tlukna lungpui a ni ta tlat. Zawhna zawt duh kan lo ve. Ka zawt duh. Ale. Zohana bung sawm chang 16 lai hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a i heta a thu ziah danah hian kan chhiar lawk ang maw. Tin, he beram huanga mi lo hi beram dang ka nei. Anni pawh ka la rawn hruai tur a ni. Ka aw pawh an hria ang. Chutichuan pawl khatin an awm ang a, a vengtu pakhat nen tih hi maw? I hemi lo hi an tih danah hian huanga mi lo hi an tih kher danah hian i thlarau thlarau lama enge ringtu la ni lo te ang chuan i ring thar tur te ka la rawn hruai ang a tihna ang chu ni chiah lo hian ka hre deuh bawk sia chu chu kan rawn zawt chiang duh chu i lo sawi fiah tawh em le an zawt tawh che em le ka hre lo a chu chu kan rawn zawt duh lo. Aw he chang tho hi an rawn zawt tawhin ka hria amaherawhchu i rawn sawi na ki i leh i rawn zawh na ki kha chu a rawn dang ta daih ta extraterrestrial kha i rawn hawl tel a alien life form te kha i rawn sawi huam tel deuh hlek a alien hi an chhan damin an awm ve thei dawn tih a tihna mi la Isua hian i tihna ni deuhin ka ngai a khalai khan i ngaihtuahna kha nia kal thui ang reng khawp mai a engpawh ni se langin a text kan en ang maw chulai takah chuan thil pakhat pawimawh lutuk ka sawi duh chu i biblical interpretation chungchang a ni a Pathian thu hrilhfiah dan hi kan fimkhur a ngai lutuk a ni tih kha kan sawi duh a nih chu a chhan chu kan suangtuahna ramah kha suangtuahna chungchanga zawhna rawn zawt kha an awm tawh ve khat kha ka hriat chhuah loh chuan samu khanin ka hria tah khanin kan suangtuahna hi i a kal tak tak chuan maw kal thui ve thei lutuk naupang lai chuan Superman angin kan thlawk thei a ti thei ah khan kan in ngai ve vek a ni aw khang kha suangtuahna rama han kal tak tak chuan chutiang bawkin Pathian thu pawh hi a sawi tum ni miah lo hi suangtuahna hianin a huam chin ni miah lo hi huam tir phet tum a hi thil awm thei a ni a tin kan rilrua ngaihdan kan neih sa Eisegesis an tia chu chu Greek tawngah chuanin eis tih chu into a ni ta a ni, chhunga zuk dah lut a kawk a nih chu. I chuvangin chutah chuanin ngaihdan nei sa ranin Bible kan chhiar chuanin kan ngaihdana kha Bible ah khan zuk hmeh bel phet tumna te pawh hi a awm a, chu chu hlauhawm lutuk a ni tih kha kan sawi duh a ni. Bible zir dan dik taka chu exegesis a ni a. Exa tih chu ex tih chu Greek tawng, Greek thumal a ni a, out of tihna a ni. A thu ina a sawi tum, a thu chhunga awm a kha hai chhuah tum rawh a tihna a ni. I ngaihdana kha a thu a zuk bel tum suh, i ngaihdan rilrimin zuk hrilh fiah tum suh tihna a nih chu. Chulai chu pawimawh lutuk a, tin chu chu a Greek tawng atangin ni sela, mawlmang deuhin kan sawi anga Bible chhiar dana hi. Bible hi maw dah chung nun tur ti hian chunga len tir tur. Hnuai chhiah a duh duh a zuk tih theih anga zuk chhiar chuanin sual in min bum nan a hmang daih thei. Pathian thu tho hi mak lutuk. Lal Isua thlem nan pawn Setana'n Psalm 11 te kha a ni a, a rawn kawt chhuah. Chuin Lalpa i thu hi kei mi mawl hian ka hrethiam lo, min hrilhfiah rawh. Tia tlawmna nena maw engmah kan nih loh zia leh Lalpa Thlarau Thianghlim tanpuina tel lo chuan kan hrilh hriatfiah thei loh zia kha hrefiah chunga i hriat chakna rilru felna riltangna tui hal te chu a tih kha maw Mathai bunga khan khatiang rilru kan put a Lalpa min hrilhfiah rawh tihna rilru kan put chuan Lalpa hian min hrilhfiah hi lo chak em em a ni mahse mi chapo chu ka do dan a ti tawp mi chapo chuan zawng zawng mahse la vawng chhuak vek mahse la a hmu thei chuang lo reng reng hrethiam thei chuang lo reng reng. Enga hi ti deuh reng mai ni maw? I khaw pakhata hmeichhia tiang deuh te khanin maw zir fo si a hrethiam lo a tih te khan awm ve ni. Kan rilru put dan hi pawimawh lutuk. Awle, kha kha sawi hmasak a tul a, a chhan chu tuna i zawh hmangah khanin Biblical interpretation, Pathian thu hrilhfiah dana kha i rawn ṭham tel tlat a kha kha sawi ngei ngei ngai a ni. Awle, a thu a lut tawng. Zohan a bung sawm chang sawm paruk i rawn zawt a, tin, he Beram huanga mi lo hi Beram dang ka nei a ti a ni. He Beram huanga mi lo hi Beram dang ka nei. Umm. Beram huang a tih hi enge ni ta le? Lal Isuan zirtir engzah nge a thlan chhuah kha? Mathai, Marka, Luka leh Johana ten 12 an nih thu min hrilh vek. Umm. Tichuan, chung 12 te bakah chuan 70 a tirh chhuah thu te Luka bung sawmah kan hmu a. Tin, Pentecost ni ah chuan 20 an awm leh a ni. Tin, 12 te zingah pawh khan a bik takin Synoptic Gospels kan tih i an sawi dan inzul deuh bik ho Mathai, Marka leh Luka leh Zo Mathai, Marka leh Luka bik ho hian i Johana, Petera leh Jakoba i Johana leh Jakoba chu unau zawk te kha Zebedaia fapa te kha khang te kha Lal Isua inner circle ah khan an awm bik thu te kan hmu a ni. Chuan pathum, 12, 70, 20. Umm. Chung lo pawh chu beram dang a neih tu a neih thu a sawi a ni. Tin khang ho kha a chi ang zawngin tunge an nih? Juda mi vek an ni. 20 thleng khan pathum, 12, 70 leh 20 zingah khan zentel pakhat an tel lo. Chu chu chiang rawh se. A chhan chu chanchin tha chu Juda te hnenah hrilh tur a ni phawt mai na. Rom bung khat chang 16 kan en chuan chanchin tha chu ka zahpui si lo a, a ring apiang te tan chhandamna turin Pathian thil tih theihna ni si a, a tirah Juda mi tan tin Greek mi tan pawn a ti a ni. Chuan Juda mi tan hian chanchin tha hi a ni phawt a ni. Tin, Mathai bung sawm te inchhiar chuan a Lisuan 12 te tirh chhuah khan pahnih te te tirh chhuah khanin Israel hnam bo te hnenah kal rawh a ti. Hnam bo tihah khanin i i i enge sawm te chu an bo tawh tiang zawng theology hi a awm ta. Bible atang ngeiin chu chu chhiah darh theih a ni vek a. I hmar lalram run a nih tawh hnuah khan Juda lalramah khan Hezekia lal lai khan Zawlnei Lalpan a tirh khanin i Hmar lalram hnam, hnam sawm zing ami kha eng emaw zat an la awm a ni, Reuben te, an hming hmer pawn an awm, Asher te, aw, chuan khang kha an an bo vek lo tih hi hriat tur a nia. Chuan bo kha lai tih awmzia chu i thlarau a bo, maw, mitdel, i Isua la hre lo ho tihna a ni, thlarau mitdel te. Chuan khang te hnenah khan Lalpan a tir phawt a ni. Chuan Zentel te hnenah chuan Juda ten an hnawl takah chuan tir an lo ni ve ta a ni. Chu chu a kalphung a ni. Aw, Juda hnenah phawt chuan Zentel. Aw, kha kha chiang rawh se. Tin, he Beram huang ami lo hi a tih awmzia chu heng Juda ringtute lo hi Beram dang ka nei. Aw, tute nge ni ta ang? Anni pawh ka la rawn hruai tur a ni. Lal Isuaina a lama hip lo chuan tumah hnen an thleng thei lo tiin Zohana bunga khan chiang takin a sawi a ni. Mi tirtu a ti a, Pa, Pathian a sawi na a ni. In a hip lo chuan tumah ka hnen an thleng thei lo a ti a. Chuan Pathian in a hip lo chuan a hnen hi kan thleng ngawt thei lo a nih chu. Aw, kan hnen a inpuan loh chuan chu chu nia khawngaihna a nihna chu kan hrethiam em aw nauteu. Kan hlawh chhuah a nih loh zia hi kan chian a ngai. Ka aw pawh an hria ang a ti. Maw ka ko anga chuan Ka u pawn hriang. Pathian beram dik tak, Pathian ringtu dik tak chuan maw Thlarau Thianghlim aw an hai ngai lo. Thlarau Thianghlim a miin thu an sawi pawn an hai ngai lo. Lalpa chu fakir awm rawh se. Chu chu nia Juda ho khanin an rin theih miah lohna chhan chu aw nangni chu in pa diabol a ni a tih hial kha la ni chuan. Diabola fa nih chu van hlauhawm em tiraw. Aw Pathian fa kan nih loh chuan diabola fa kan ni. Chu chu ni mai chi hnih chiah kan awm dawn nia aw. Chutichuan pawl khatin an awm ang a, pawl khatin, Efesi bung hnih chhiar a ngai pawl khat tih awmzia hre tur chuan, Juda ho, maw he beram huang a tih chu Juda ho an ni, lo hi beram dang a tih chu Zentel te ni, pawl khat a tih chu Krista ah chuan, Kohhran ah chuan Juda leh Zentel awm tawh lovin Krista ah chuan taksa pum khat kan ni tawh. Efesi bung hnih lo chhiar rawh chumi atan chuan i hre feh kuar kuar mai ang Efesi kha chhiar la bung hnih kha maw? Helai thu hi chip chiar zawngin a sawi a ni. Pawl khatin an awm anga a vengtu pakhat nen. Tunge vengtu? Lal Isua. Zohra bung sawm hi chu Beram pu tha a nihna a rawn sawi na a ni. Chu chu Psalm 23 nen chhiar kawp tur. Maw? Sap tawngah chuan The Lord is my shepherd a ni. Lalpa chu min veng tu ni tih khanin translation ah hian thil hi bo thin a tiro. Juda mi tan khan chuan beram pu a ni. Chuan Lal Isua pawn Johana bung sawma beram pu tha ka ni a tih chiah kha Psalm 23 a Lalpa aw Lalpa chu kan beram pu nih zia kha Isua in a beram te ho tur ata a kohhran te ho tur kha a sawi lawk daih tawh Psalm 23 na khan BC zakua bawr velah khan ha Psalm kha Davida phuah a nih kha aw. Hallelujah. A inthlum zawm vek ti khan i hrethiam em? Psalm 23 leh Johana bung sawm i chhiar kawp chuan Isua kha beram pu tha ni tih i hrethiam thei em? Tichuan chu chu lo chiang ta sela i zawhna in a huam zau tuma kha sawi fiah leh ta ila galaxy dang a mi a huam thei angem hei hian huam thei lo. A chhan chu Lal Isua hi i khawvela mihring te khawvel a hmangaih em em a ti tlat he khawvel maw he earth hi sawi na a ni. Zawhna bung thum chang 16 kha mi pawn lam kha huam lo hrim hrim phawt mai na. Chuvangin i tuna Catholic Pope Francis e ina i alien a rawn kal a nih chuan alien pawh ka baptize duh ang maw baptisma ka chantir duh mai ang tih chuan te a ti vel a hi ramhuai zirtirna a ni. Tikhan a fiam aw. Lali Pathian ina thu a huam piah lam lam kha ringtu siam te tum vel a nih chu. Chuvangin galaxy dang kha huam tel miah lo tih kha hriat tur a ni a. Tin, chulaiah chuan alien issue ah hian ka lut nghal lawk duh. Pi hmai khan i rawn zawt chiah lo maithei mahse leng kha kha ka sawi nghal duh a, kan sawi fiah nghal ang e aw. Alien hian awm em? Awm e. Enge ni? Nephilim an ni. Aw, Nephilim an ni. Ramhuai te hian mihring an pawl thin. Pawl chakin an man thin. An man te reng reng abduction case hi sangkhat zanga well documented case a awm a ni alien chungchang hi, alien abduction, sorry. Alien tena an man, an ruk bo. Aw, tin an ruk bo te reng reng hi a hmei pa hian above average intelligence, IQ, sang tak nei an ni vek. Average, mi pangai aia fing zawk an ni. Tin, an buaipui bera chu an reproductive organ a ni. Hmeichhia nih chuan an ovary te, an tui te, an fallopian tube te, a khang velah khan buaipui a. Chuan mipa ah chuan an testicles te, maw an semen te, maw khatiang khan mipa chi awmna te khang zawng zawng. I an buaipui bera chu Genesis bung ruka kan lo sawi hrep tawh maw hun hnuhnung ah tho hian kan sawi tawh a, Nova hun lai tih kha lo ngaithla ula chipchiar zawk a hre duh chuan. Vantirhkoh ten hmeichhia ten zuk pawl a, fa ten hrin sak ang kha. Tunah hian Setana hian a din mek a, maw? Chutiang chu a rukin an awm tawh a ni. Chu chu hriat tur aw, khatiang kha. Chuan khang kha dawt min hrilh lai taka chu i kan galaxy pawn atanga rawn kal ang an sawi hi ni. Chu chu dawt a ni. Chulai tak chu. He khawvelah ngei hian mihring bumtu hmelma pa Setana hian chung chu a siam chhuak a. Maw? Chung chu Lalpan a lo kal leh hunah Harmagedon indona khan a la ti boral vek dawn. Pathian siam loh hi chu boral vek dawn. Tui let chuan a ti tawh dawn lo tih kha chu Lalpan thu thlung tawh a ti dawn tawh lo a. I Krista lo kal hunah hian hmaih nei loin khatiang chi thlah pawlh ho kha i Pathian siam ni lo ho kha chu Lalpan Harmagedon indona hian a la ti boral vek dawn tih hi thupuan bung 14 a inziak a ni. Awle tikhan I aliens kan tih khanin extraterrestrial an ni lova, interdimensional maw? Hemi khawvelah tho hian an cheng a, mahse mihring te hmuh theih loh tur hian an la biru, an la biru rih a ni. Nakinah chuanin khang pawh khan la rawn chhuak dawn sakawlh rorel hunah, oh, tribulation hunah khan. Awle, khami chin a kha kan sawi rih mai ange. I zawhna ka chhang em? Chiang khawp mai. Juda te leh i zirtirtute in sawi kai chiah khan ka chiang ka chiang chho nghal. Eh, a lo awm lutuk e, ka pa ropui rawh se. Ka zawh duhna chu Johana bung 60 chang 24 hi tun thlengin ka hmingin engmah in la dil lo, dil rawh u ti chuan in hmuh ang, in lawm a kimna turin tih lai tak hi min lo hrilh fiah ka hrethiam lo a. Pawimawh lutuk. Awle, thuthlung hlui hunah kha chuanin Lalpa Pathian kha Juda hoin an be thin a, tin Lal Isua zirtirte hi Juda vek an ni tih kha sawi nawn lai ngai lo khanin lo chiang leh ta che la. E, Israel mi dik tak vek khan nia. Chuan Pathian an biak dana kha awm a tih hming phei hi chu an lam ringam lo hrim hrim a, thusawm pek zinga pathumna avang khan Lalpai Pathian hming chu naranin lam suh, Lalpan a hminga narana lamtu chu hrem loin a chhuah lo ang tih avang khanin an lam ngam lo a. A tlukpui Adonai tih hi i Hebrai tawngah chuan a rawn chher chhuak ta a, Adonai tih hianin an be thin a ni. Chuanin Elohim te pawh an hmang mai thei, El Shaddai te pawh an hmang mai thei a, Thuthlung Hluiah kha chuanin Pathian hming sawina kha tam tak kha awm ta a ni. Mahse, an tawngtai reng reng khanin chung hming te chu hmang thin mahsela Lal Isua hming hi chuanin an lo la dil ngai lo a ni. Chuan a zirtirte hnenah pawh hianin a zirtir a ngai ta a nih chu Lal Isuan maw dam lai ngei khan khawvela kum thum chiah rawng a bawl a, kum 30 a nih khan bawl tan a, kum 33 a niin Kraws ah kan sual te tlanin a thi a nih kha. Tun thlengin a ti awmzia chu a bulah khan kha leh chin khan awm tawh a tawngtai an tawngtai te pawh khan Lal Isuan a hre fo a ni. Tun thlengin ka hmingin engmah in la dil lo a ti. Ama zirtirte biakna a nih chu a hun lai maw kum 2000 kal ta khan a nih chu. Tun thlengin ka hmingin engmah in in la dil lo. Hei tunah te chuanin Lal Isua hmingin Kristian te chuanin kan kan dil kan dil ta Lal Isua hming lo chuan dil loh tur te kan ti zawk ta. Mahse a zirtir te kha chuan kha khan la hre ve lo a ni tih kha hriat a ngai. A chhan chu Pathian thuthlung hlui a inpuan dan hming khanin Pathian kha an dawr thin ta. I tin an za em em a na zawng pawn a hming te pawn lam ngam lo a. Mahse Lal Isua chuanin enge i kha hming an lam ser em em a kha ka hmingin dil ro ti nih chu. Ani leh enge Lal Isua hming chu? Isua Krista, Hebrai tawngah Yeshua HaMashiach a ni. Maw? Ah, i Isua Krista. A va mawi em Lal Isua hming hi. Ka sawi fiah duh zaninah hian. Isua emaw Yeshua hi Jehova chu chhandamna a ni tihna a ni a. Chhandamtu tih ringawt pawh khan sawi ula sual chuang lo. Tichuan, Mesia tih leh Greek tawnga Krista tih hi an tlukpui leh chiah a, a inang chiah a. Mizo tawnga kan lehlin pawn kan ti danglam vak chuang lo a. Isua tih leh Yeshua tih pawh hi la in hnaih viau amaherawh chu Mizo tawng kan leh Isua tak hi chu Greek tawnga Jesus hi a hnaih zawk a, Yesu emaw kha a hnaih zawk a ni. A leh engpawh ni se rengna Greek tawng Hebrai tawngah khan buai lo ila. Chhandamtu tihna a ni a, Mesia emaw Krista chu hriat theih tihna a ni. Min chhandam tura Pathian bel ruat tihna a nih chu. An ropui em tiro. Chuvain min chhandam tura Pathianin a ruat mihring leh Pathian kara palai awm chhun chu Lal Isua Krista a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Lal Isua Krista hming chuan a fate hian eng pawh Pa hnenah hian kan dil thei. Chuvain helaiah hian Lal Isua'n relationship, Pathian nena inlaichinna min hruai luh tum a ni. Juda hoten an hlauh em em a, i Mosia hnenah phei chuan, E khai Mosia, nangman han be mai rawh, keini chuan kan kan tlin lo, kan thim mai ang an ti. Kawl phe te maw, i chhum dum te nen, mei nena Lalpa Sinai tlang chhip a, a rawn inlar mai kha chu Juda ho khan an hlau alawm. Tlang khawih chu tihhlum tur a ni tawp mai a ni. A thianghlim si a. Chuvangin Pathian khan hnaih ngam lo, an hlau em em mai a ni. Mahse Lal Isua chuanin Mathai bung ruka tawngtai dan a zirtirah te pawh khan, Abba ti rawh u a ti. Abba chu enge kan hria em? Aramaic tawng a ni. Mizo tawnga tlukpui kan hre duh em? Apa. Eh, ti mah mah lo maw? Lal Isua thusawi lawm. Engmah ka phuah chawp lo. A nihna dik tak ka sawi mai a ni. A va makawm ve. Ka pa ka ti ve thei maw Pathian hi? Thei e. Thlarau a piang a piang thlarau a ni tih kha Zohana bung thum. No. Chuvain thlarau a Lalpan a hrin tawh che chuan i pa lawm. I pa angin han be rawh. Tichuan i chhandamtu, i ai awh tura amah nena inremna palai hna thawk tura a tirh a fapa Isua chhandamtu hriak thih bel ruat hming hianin dil tawh rawh a tihna a ni. Chuan thuthlung thar Krista thisena thuthlun hnuaiah chuanin Isua hming hlirin Pathian dawr tawh tur tihna a ni helai chang hi. Tichuan a dawt leh dil rawh u a ti. Dil tur a ni tih min zirtir a nih chu helaiah hian a va pawimawh em tiraw mi tam tak chuan Pathian hi ah ka inthlahrung e te hian an ti thin ta. I kan pa ni kan mamawh hria. A nihna takah phei chuan kan dil hma pawhin a hria tih ten min hrilh a ni ka ro hmun dangah chanchin tha khan. Chuan kan Pathian hian min hmangaih em em a fate hi kan mamawh hi Lalpan a hria. Thlarau rilru taksa mamawh kan nei a hria. Harsatna kan neih ten Chinfel ngaihna kan hriat loh ten, rilru harsatna kan neih ten, i mihring pui te nena inlaichinna kara harsatna kan neih te hian chung zawng zawng chu kan Pathian hian a hre lutuk, kan Pa hian a hria a. Chutah chuan eng nge Lalpa hian a duh? Min tanpui hi chak em em a ni. Tanpui var tu hnai reng a tih kha tiraw? Chuvangin dil rawh ti ni Lali chuan ka hmingin dil rawh u. Hei ka rawn kal tawh hi. Tichuan in hmu ang a ti. Hmu tur chuan maw dil a ngai. Chu chu kan Pathian kalphung a ni tlat. Jeremia bung 33 chang thumah chuanin mi au la ka chhang ang che. Jeremia bung 29 chang 13ah chuan in thinlung zawng zawng min zawn hunah mi hmu ang. Aw, chuvain kan Pathian hi a danglam reng reng lo va. Zohana bung sarihah chuan, ah ka ti, Mathai bung sarihah chuanin zawng ruin hmu ang, kik rawn hawn sak ang cheu, maw dil ro ti chuan an peng cheu ti. Van, Pathian thu hi tiro a inkung kaih kual vek thu thar hi awm lo. Maw, Pathian thu hian a thu hi hrilhfiah a ni. Dil rawh u ti chuan in hmu ang a ti. Fin tla cham chuanin ui lo leh hau lo a pe thin tu Pathian hnenah chuan dil rawh se tiin Jakob bung khatah chuan kan hmu a. Maw, finna te hi Lalpa hian a ui reng reng lo tih te hi hriat tur aw. Lalpa ka lawm e. Finna min pek vai maw? Finna te hi dil rawh. Finna tih ah khan Pathian atanga chhuak finna min a tlak cham chuan dil rawh se ti Jakob bung khatah khan tiraw in hmu ang a ti a ni. Chuan engatinge dil rawh min tih la Isua hianin vawiin ah hianin mihring mihrinna ah chuanin mahni te kan inring a, nu leh pa te kan ring a, tin i khawvel mi te kan ring a, khawvel milian te kan ring a, officer lian te, minister te kan ring a, Zoramah pawh hianin Tisa dana rin tur ngah lutuk hi kan van tam em tiraw? Mahse Lalpa ringtu chuan Lalpa chauh a ring tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hian thik thu a chhia a nia aw. Dil ro min tihna min tihna chhan chu maw keimah lo chu rin nei suh a tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Jeremia bung 17 chang ngah chuan maw mihring rinchhena mihring ban chakna ringa Lalpa hawisanna thinlung neitu chu an chhe dawngin awm rawh se. Thlaler a hnim buk cho ri reng a ni a, thil tha chhuak tur reng a hmu lo ang. Thlaler ram ro chi leilung tuma luah loah chuan a cheng zawk ang. Nun khaw ro a ni ang tih lai chu. Lalpa ringtu rinchhan Lalpa ni erawh chu tuiluang kianga thing phun maw? A hnah te hring reng si, khawkhen kum pawh i sa lo, rah chhuah thuh chuang si lo ang hi a ni ang, a va inthlau em. Chuvei Lalpa ringtu rinchhan Lalpa nei tlat tute hian engmah an tlachham dawn lo tih hi thuthlung hlui a lo sawi daih tawh. Lal Isua'n chu chu a taka ringtu zawng zawng tena kan neih theihna tur atan hianin keimah hi engkimah min ring rawh u, dil rawh u, tisa mamawhin neih pawn keimah min dil rawh u, khawvelah tlan lovin aw, chinfel tur a awm a nih pawn min dil rawh u, Khawvelah tlan lovin keimah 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 a va han ropui em tiraw? Chuan in hmuang a ti em? Ti chiang e, in hmuang. Chuan kan hmuh hunah enge thleng dawn? In lawm a kimna turin. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka Pathian that zia ka sawi duh tah hian kan Pathian hian maw rethei tlawk tlawk, tuar tlawk tlawk, lungngai tlawk tlawk turin min duh lo tih hi hria ang u. Thlarau rilru leh taksa ah hianin nun tam kan neih theihna tur atan Lal Isua chuanin van ropuina rawn hlip a sin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Lal Isua chuanin min dil ro ka fate u, ka hmingin dil ro ka pa hnenah chuan in lawm a kim ang, in hmu anga in lawm a kim ang. Ka that zia in hmu dawn alawm. Min dil chhin ta cheu a ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hnenah hian thil dil hi hreh lo ang u. Kan pa a ni. A fapa min pe hial khawp emaw min hmangaihtu hian enge kan lakah hian a ui ang? Rawmbung riatah chuan Tirhkoh Paula chuan chulai thu chu uar takin tiro a crescendo chho lai a ni Rawmbung riat tawp lampang hi. Ama fapa mal neih chhun ngei pawh kan tana ui lo petu chuan chung zawng zawng chu thlawnin min pe tel lo vangem ni? Lo ti nih kha tiraw. Hallelujah. Pathian that zia hi maw kan la hre lo ringtute hian. A then pawh kan hre thei lo an tih ang deuh hi a ni. A that zia tem turin maw Pathian hi bel teh. I zawng zawngin amah hian innghat teh. Zaninah pawh testimony ropui lutuk a rinawm zia kan ngaihthlak kha tiraw. Tisa thil thleng pawn a ni. A khawvel thil te chu dil chi dawn a mi no. Enge i mamawh nih chuan mahse langin amah buaipui ber kan neih phawt kha erawh chu pawimawh nih kha tiraw. Tichuan Lali chuan in hmuanga in lawm a kim ang. Kan lawm a duh nih chu mawle kan Pathian hian hlim taka kan awm hi a duh a nih chu. Thuhriltu kha lo chhiar ta che. In pangtina tu awm suh se. Mahse chen dan dik erawh chu min zirtir a, Lalpan inchunga rorel dawn tih erawh hria ang che, a ti a ni. Chuvangin vawiin niah hian lawm taka kan awm hi kan Pathian hian a duh a ni tih hi kan hre dawn nia. Awle, i zawhna ka chhang em? Aw, a fiah tha lutuk e, ka lawm e. Keipawh le. Awle tikhan zanina zawhna leh chhanna hun chu kan ti tawp tawh ang a, Lalpan a thu kan sawi tak zawng zawng te kan za tan mal min sawm sak rawh se.